Awle tun tumah chuan Lalhmingthanga MIS tling thar Champhai district a mi leh Zarzoliana Ralte MPS tling thar te hmuhna ropui tak mai ka rawn content dawn a ni. Kan veng branch hruaitute khawtlang hruaitute an fakawm tak zet a ni. A hmasain khawtlang hruaitute kan veng branch yma hruaitute pawh a niang chu chawimawi ngai te chawimawi tlak te chawimawi phu te thangthar te an chawimawi thiam em em mai a veng nuam a ni heng hi chawimawi ngai te a lian emaw a te emaw kan inchawimawi thin hian. Phurna nasa tak thangthar te ah min siam thin a, a hlu a, a ropui em em bawk a ni tih kha kan sawi lang duh bawk a ni. Kanan veng branch yma te leh khawtlang hruaitu te VC te an fak awm ka ti duh a, a chhan chu thalai te back up dan an thiam a, chawimawi ngai te. Ngaihsan awm tak tak te an in ngaisang tawn thin a an in chawi mawi tawn thin a Samsona te chungchangah pawh idol ah pawh khan kan hmu a veng khawtlang entawn tlak tak an niin ka hria kanan veng branch hi. Aw helaiah hun rei lo te hun rei kan hmang dawn lo a tihian education wing lamin lawmpuiin a lo hlan lawk anga chumi zawh kan tlan chho zui tawh mai dawn a ni. Awle. Aw Vaimia hian tlangval lal hming kha kan chhuangin an lawmpui tak zet che ni tih lantir nan veng chhung mipui aiawh ten lai hmunah an lo dawng sawng che ni. Chhungkaw lam atang lawmpuina kan hmu bawk a. Phai district pumhua pawha kan tawn khat tak mai a bik takin Kanan veng khua leh tuitena kan tawn khat em em mai vawiinah hun lawmawm Kan han chang ho a ni a, vawiina kan lo punkhawm chhan te heng zawng zawng hi kan veng tlangval, kan khua leh tui duh tak mai tlangval Lalhmingthanga hmuahna hun leh lo dawnsawnna te, chawimawina te, lawmpuina te, Nei turin khua leh tuite kan inkokhawm a ni. Phai veng lai ami Zarzoliana Ralte Mizoram Police Service, MPS, ah rawn inziak hlim bawkin vawiinah hian ani pawh kan hnenah hetiang hian chawimawina hun te, lawmpuina hun te, hmang turin. Hei vawinia mi chhuanawm em em pahnih Champhai Kanan veng tlangval leh Venglai tlangval te hetlai hmunah Champhai ti hming tha tu te kan awm thu kan sawi a, vawiina kan program hi nimin lamah khan em azawng kan sawi ang a, tlangval Lalhmingthanga hi rawn haw tur a ni a, chutih rual chuan. Education wing ringawt in a rawn hmuai hi keimahni tan khan enge kan kan tlem lutuk mai bakah kan duangin a ropui thei lo ang tih kan hlau avangin Education wing dintu VC te hnenah kan tlan a, anni Nawl NGO committee min ko sak a, chuti chuan vawinia kan programme ang hi kan duan chhuak ta a ni. Vawiinah hian hun vawngtu hi kan chairman. Pu B. Rosangzuala a ni a, chu chu Education Wing Chairman a ni. Lawmthu sawi hi Pu Lalchhandama, VCP hnen atang kan ngaithla ang a, zirlai fuihna thusawi Pu B. Vanlalchenpuia, Education Wing Vice Chairman hnen atang kan ngaithla bawk ang a, chuan chawimawina nopui Kanan VC hnen atang An hlan anga citation hi education wing atang te chuan chu mai bakah Newa section lam atang te Chuan Thangchhuah diar hi Kanan MUP ten an hlan ang a, Parthi, Kanan MHCP, Tawlhlo Puan, Kanan YMA leh mimal thilpek dang dang te vawiini ah hian amah chawimawi nan kan hlan dawn a ni. Chu mai bakah anmahni anmahni pahnih hnen atang Tlangval Lalhmingthanga leh Tlangval Zarzoliana te hnen atang hian thusawi tawi kan ngaithla bawk dawn a ni. Thunhmun atang lo ding se. Kut pengin i lo lawm a. Tlangval zar zo lian a, a thut hmun atang lo ding se. Awle, a lawmawm e. Aw, tlangval Lalhmingthanga chanchin tlem a zawng han sawi ila. Thanga hi a zir a kum 2013 khan class 10 hi Jawaharlal Navodaya Vidyalaya JNV kan tih thingdawl atang khan a pass a, chuan pawl 12 hi Government GM Higher Secondary School atang kum 2016 khan First Division Science atangin a pass a, chuan BA History hi kum 2019 khan Government Champhai College atang Distinction ah a pass a, chuan amah hi History bik BA ah khan Mizoram pumpuiah pangana a ni. Chuan kum 2021 khan Inspector Excise and Narcotics Department ah a inziak a, MPSC hnuaia hna lak tho ah khan Mizoram pumpuiah khan a thiam ber niin pakhatna niin Inspector hna kha a hmu a ni. Chuan hmun hrang hrangah post a ni a, Mahmit lamah te, Lungleiah leh Champhai District ah leh Saitual District ah te post a ni a, tunah hian Saitual District ah a awm mek a ni. Chuan December ni 12 khan Inspector atang promotion hmuhin Assistant Commissioner Excise and Narcotics Department hna thawkin tunah hian Saitual District ah a awm mek a ni. Hei hi mipuite leh naupang ten kan hriat thiam tlan zawk theih nan Excise Department ah hian tunah hian Saitual District ah a thu ber tihna a nih chu. Chuan ani hi mi inngai tlawm leh tlawm ngai em em a ni a, a lehkha zir lai hian Miten mite pawn tih buai hleih theih lovin amah hian earphone te a hmang a, chuan chumi chuan inleng pawh nei ni se a theih tawk thuihin ani chuan lehkha a zir thin a ni. Chu chu naupang te pawn kan entawn atan a tha hle a, officer sang tak ni chungin aia sang leh zual peih tumin tunah hian MIS a rawn tum ve a, a chhuanawm hle a, chumi aia sang chu tunah hian a la tum zel a ni. Chu chu theih tawp chhuah a, a beihna Kanan Education Wing te chuan kan lawmpui em em a, a hlawhtlinna hi kan lawmpui hle a ni tih kha kan sawi lan theih a ni e. Aw Pu Chairman leh Vawinia kan lawmna khawtlang ang kan lawmna te Tlangval Lalhmingthang avanga kan lawmna te Chumi inchhim tawn tura lo kal zawng zawng te a hmasain Kanan Veng Village Council aiawhin inchungah lawmthu kan han sawi hmasa duh a. Hetiang ang hun hi engtikah nge Kanan Vengin a tawn ve ang a? Kanan Veng mi leh sa hi MPSC hnuaia combined exam ah hian inziak tling hi engtik hunah nge an awm ve ang tiin Kan hruaitu hmasa ten zirna ah kawng hrang hrangin theihtawp an lo chhuah tawh thin a. Chung kan hruaitu hmasa te theihtawp lo chhuah tawhna avanga Vawinia Tlangval Lalhmingthanga Mizoram Information Service ni tura a rawn ziak tling hi kan lawm em em a. Pathian leh a bik takin amah enkawla chawi seiliantu A nu Pi Lalbiakzuali te, a pi Pi Lalzabangi te chhungkua leh an tu leh fate zawng zawng chungah pawh khawtlang aiawhin lawmthu kan sawi tak meuh meuh a ni. Tichuan he kan lawmna hi vawinia hian tawp mai lo se langin thangthar zawk leh naupang zawk zirlai ni mek te pawhin amah tlangval Lalhmingthang ang tiata thahnem ngai tak leh tumruhna nena lehkha rawn zir zui turin kan han sawm zui tak meuh meuh chauh a. Khawtlang leh kohhranah kan ram tan inthiam intheihna te rawn hlan chhunzawm zel turin. Kan han beisei tak meuh meuh chauh a ni. Vawinia Village Council chuan chawimawina nopui an ti a, tun hma kan pi leh pu te hunah chuan seki hmang ten an lo inhlan thin a, seki a awm tak chiah lo vangin nopui tak taka kha kan han hlan dawn a ni a. He Vawinia hian khawtlang kan lawm a, tlangval Lalhmingthang te chhungkua pawh an lawm a, kan zavaiin kan lawm a ni. He result duhawm tak hian Khawtlangah result tha leh zual rawn thlen ngei se tih hi kan beisei a ni e. Tunah chuan chawimawina nopui kan hlan anga a chhungah hian lunglo tui tlem kan telh a, he lunglo tui hi kan intir bawk dawn a ni. He lunglo tui hian a kal zelna turah duhsakna leh lawmpuina a keng tel nghal a. Mal leh khawr taka awm ni ah pawh he lung lo tui hi rawn hre chhuak thin se langin Common lo hle amah thlawp mai tlat tu leh a tha ve. amah ngaihven reng tu Kanan vengah mipui sang tam tak an awm a ni tih hi rawn hre reng se tih kha an sawi duh bawk a ni. Awle tunah rawn ding se langin he chawimawina nopui hi A hmelah hian mawina hlirin a khat a, nangmah pawh hian mawina leh duhawmna lo zual zel se la. Aw, kan ram tan, kan khawtlang tan leh kohhran ho tan mi tangkai ti zui zel turin i thiamna te Pathianin lo ti phung deuh deuh se tiin he chawimawina nupui hlan pah hian duhsakna tui sik. Aw, lung lo pui ngei mai kha. Ale, a lo awm e. Kan an vengin hun hlimawm tak mai lawmawm tak mai kan han hmang thei a ropui a. Thangchhuah pa tlangval Lalhming Thanga kan lawm em em a tichuan eh tlangval zar Zoliana hi kan han sawi hmasak lawk duh chu vawiinah hian a lo haw ve dawn tih hi kan hre lo hauh lo va a pual hian ah thil han pek a han tihsak pawh rilru a awm laiin kan hriat lawk miau lo vangin ah a hming kan lam te leh a puala thil tih te pawh kha Awm lutuk lo mai phei a man min lo hrethiam sela nakinah chawpchilh takin citation chawimawina citation kha kan han order chawp a chung te chu kan tih thei tawk a ni mai a min lo hrethiam hram sela tih khan kan tawngkam leh kan thusawi ah pawh khan kan lo lam ri lutuk lo nih pawn kan ngaihsanna te kan ngaihhlutna te kha a nep chuang lo a ni tih kha min lo hriatsak turin ka han ngen hmasa a ni. Awle, vawiinah hian zirlai duangin kan tam lo a pawi khawp mai a, ah zirlai zawng zawng awm khawm ila chutiang tur atan chuan thusawi tur hi ka inbuatsaih a, amaherawh chu ah beram za ei tur kha mi tlem ten kan ei anga kan hle hnawk zawk ang chu maw. A hmasa ber atana zawhna zirlai te kha kan zawt chauh anga in rilru in min lo chhang ula heta tang kan chhang nghal zel bawk ang. Lalhmingthanga hi tunge? Lalhmingthanga hi Pu Lalhlimpuia leh Pi Lalbiakzuali te fapa Champhai Kanan venga mi a ni. Tichuan kan chhang fel mai tiro. A dawt leh ah enge a ei thin? Aw, buh a ei ve tho. Vai buh fai a ei thin. A dawt leh ah eng sikul ah nge kal thin? Ele Mizo sikul ah kal thin. English medium ah hian kum hnih chiah a kal. A dawt leh chuan engtin nge lehkha a zir bik? Chu tak chu a pawimawh lai a ni ta a ni. Zirlai naupang ten niin lo ngaihthlak atan thu ka sawi rei dawn lo, tawi te ka sawi dawn aw. Exam na ah pahnihna i ni a, exam next a dawt leh exam na ah pakhatna kan nih tawh teng tiin i rilru i siam a, naupang te khan uluk takin lo ngaithla ru aw. Chutah chuan examna pakhatna ni tur chuan pakhatna ni hmasatu zawk kha i luah lan i lehthal a ngai ta a ni. Chumi lehthal tur chuan kha pakhatna khan ni khatah darkar 24 chhungin darkar engzat nge lehkha kan zir Lehkha a zir tih kha i hriat a ngai ta a ni. Darkar sawm lehkha a zir chuan amah lehthal tur chuan a tlemna berah darsar darkar 11 i zir ngei ngei a ngai phawt mai a na. Chu chu lehkha zir chungchangah ni sela. Tichuan lehkha in zirin by heart a in zir pawn by heart system a lehkha zir pawhin. A awmzia hrethiam chungin zir ang che u. Hlawhtling tur hian mi fate nih kher a ngai lo. Tunlaiah fiamthuin van nei tur chuan mi fate nih a ngai nih hi. Hausa tur chuan mi fate nih a ngai kan ti thin a, fiamthu mah ni se hausa tur te, van nei tur te, hlawhtling tur te hian mi fa kher nih hi a ngai lo a ni. Lu lian deuh deuh hi thluak an nei tam bik lo. A khi taki lu lian ka sawi khan a lu lo thuk ru zung zung mai. Aw, lu lian deuh deuh hian thluak an nei tam bik lo. Kan lu ruh chhunga kan thluak hi Pathianin a intiat vekin a ngaihtuah theihna pawh a inang vekin min pe. Umm. Chu chu a hmang thiam te tan, a hmang tangkai thiam te tan a chak tawlh tawlh mai a lo ni. Hlawhchhamna hi tu nihna mah a ni lo va, tu ta mah a ni bik lo va, i chan tur a ni bik lo. Chumi awmzia chu hlawhchham tura piang i ni bik lo va, nangmah khan hlawhtling tura theihna Pathianin a dah sa vek a ni. Chu chu a taka hai chhuak thiam a kha mi hlawhtling an lo ni mai thin a ni. Hlawhtlinna hi mi taima leh mi tumruh, mi thawkrim te tanah a ni. Mi zawmthaw, mi zelthel, mi thatchhia, mi tladah te tanah hlawhtlinna a awm ve lo. Hetiang hian an lo sawi thin, I pawisa zawng zawng i hloh chuan Engmah chan i nei lo. I hriselna i hloh erawh chuan thil chhe te i chan ve. Thil te kan inhal hmain a thil ziak hi kan chhiar a ni. Lawmpuina, Lalhmingthanga, Sawlawk Lalbiakzuali, Champhai Kanan Veng, Mizoram Police Service Commission in Combined Competitive Examination 2026 a buatsaihah Mizoram Information Service-a i thei hi kan chhuang che in kan lawmpui tak zet che a, i kal leh zelna tura duhsakna sang ber kan hlan a che, i thiam i finna te kan khawtlang kan ram leh hnawmin a nghak reng e. Chairman Pu Di Rosangzuala, Secretary Tlangval Nunlianmanga, Education Wing, Village Council Kanan Veng Champhai. Zoram upa pawl ina thangchhuah diar kan han khim tir tur hi hmanlai chuan sahrang heng sakei savawm kan tiang chi ngalh chang rungan thlenga that thin te leh ral hrat Khatiang mi huaisen te kan bo a ni a, chuvang chuan vawiinniah pawh hianin chutiang ang veng chhung leh Champhai khua a kan ropui chawimawina Thangchhuah diar khim tlak kan ngaih te an pahnih hian kan han hlan dawn a ni e. MHEP Kalan Branch atangin lo sawm ve leh ila. Awle, vawiinnia tuna ih veng laia kan nauina a rawn sawi ang khan ngaihsan tur dik hi Kanan Branch MHEP te hian i ngaisang zel ila, tin ruih theih thilah te kan tu kan fate i veng fimkhur ang u. Chuan zirna kawngah hian nasa takin thianghlimna leh zirna kawng hi i hmasawn zel thei turin keini Kanan Branch MHEP te chuan kan ngen che u ni a lawm e. Sela Zarzo Liana Ralte, Son of Zirmawia Ralte Champhai Venglai, Mizoram Public Service Commission in Combined Competitive Examination 2026 a a buatsaihah Mizoram Police Service, MPS, a i tling hi kan chhuang chein kan lawmpui tak zet che a, i kal zelna turah duhsakna sang ber kan hlan a che. I thiam, i finna te kan khawtlang, kan ram leh hnamin a nghak reng e. Education Wing, Village Council, Kanan Veng, Champhai. Lalhmingthanga, Champhai Kanan Branch yma te chuanin i hlawhtlinna kan lawmpui che a, i kal leh zel turah duhsakna kan han bawk che ni. Tlangval Lalhmingthanga, Mizoram Public Service Commission in a buatsaih Mizoram Civil Service Combined Competitive Examination kum 2005 2006 chhunga Mizoram Information Service, MIS, a inziak tih hi kan lawmpui chein kan chhuang tak zet che a, i kal leh zel a tur duhsak sang ber kan hlan che. I ram leh hnam tana mi hman tlak, khua leh tui entawn tlak lo ni zel ang che. Secretary in a rem chuang e, Leader Thangzava, Newa Section Kanan Branch yma Champhai. Laldin Kimi a ni a, Zartea farnu a ni e. A lo awm hle mai. Kan ngaisang che u, kan tiang ban phar in aw, that tawh chin aw. Zirna kawnga Champhai ti hming thatu Lalhmingthanga leh Zarzoliana te kan ngaisang che u, vawikhat leh aw ai ringin. Zirna kawnga Champhai ti hming thatu Lalhmingthanga leh Zarzoliana te kan ngaisang che u. Awle, ka lawm e. Hriattirna han neih zawk kan duh a, hre lo te pawh kan awm thei a. Umm, aw hei he lama hi, aw a lawm awm e. Hmingtea hi kha a paw nasa lutuk a, amah pawh khan eh. A puakna lamah khan a rawn chhang duang hlei thei vak lo te pawh a ni mai thei ni. Le a pi a nu ang mai bawk a pi Pi Lalzabangi an ding ve lawk teh se. Aw. A leh thusawi kha a inchawhpawlh chho viau dawn pawh a ni maithei a, thil pek hlan nen. Tunah chuan tlangval Lalhmingthanga thusawi turin i lo sawm lawk ang u le. Pu Chairman leh pawha zawng zawng te hmasain a chibai duh che u. Hei vawiinah beisei loh tak maiin keini hlawhtlinna ve teh lul min ngaihhlut sak a, tiang ang hun pui han buatsaih sak hi thu lo ka inti a, a zamawm ka ti a, tih rual chuan inchhung reng takin a lawm em em bawk a ni tih kha kan sawi hmasa duh a ni. Hei a bul berah chuanin Pathian min kaihhruaina te awmpuina leh chutara liau liau buin a kan hlawhtlinna te hi kan chang thei a ni a. Chutih rual erawh chuanin hei kan chhungkua ah ka nu te ka pi te leh midang dang te pawh ni sela leh veng chhung naupang puihna thil tawp a min puihna leh min support na thin avanga tun in hmu thleng thei hi a ni tih ka inhria a lawmthu kan sawi tel duh bawk a ni hei vawiin ang hunah phei chuanin mahni lam hi kan inthlir lo thei lo thin a ah veng chhungah te leh kohhran lamah pawh ni sela kan tam tawk thei lo tih te pawh kan inhre viau a yma lampangah te kan tleirawl chhuah tirh college an kal lai ten. Section lamah te pawh chu a han ni chho a, amaherawhchu zirna lamah kan kal duh bawk si a, chhawr pawh chhawr theih bawk a ni. Tichuanin hna te kan han hmu chho a, hna kan han hmuh hnuah phei chuanin Champhai pawh kan rawn hmu zeuh zeuh emaw ni tih tur a ni chho a. Champhaia min post chhunah lah ni sela hetah nikumah inhriat angin hetah excise ah OC te kan ni chho a, chutah lah chuanin lehkha zir duh bawk si kan hna lah ni sela chawlhni ah pawh inkhawm a chang chuan inkhawm laia office an kal mai te, inkhawm hma a inkhawm lo a office an kal te, inkhawm ban vel leh office an kal te kha chawlhni kan hun hman dan te kha a ni leh tho si lai karah khanin hna awm bawk lehkha zir duh bawk karah veng chhungah te tuang tawkin ka tam thei lo tih pawh ka inhria a, chuti chuti lai karah chuan vawiin ang hunah te hei ah min ngai hlawm a min han chawi mawi te hi thu lo ka ti ka in ka lawm em em bawk a ni tih kha thinlung tak meuh meuhin kan sawi ni kan sawi hmasa phawt ni sela tichuanin hei vawiinah ah zirlai te a thei thei a rawn kal a zirlai te hmaah hian thuchah tlem te sawi ve kan duh a ni chutah chuanin. Te te atanga theihtawp a theihtawp chhuah chang chang hianin rah tha a seng a ni tih rah tha chhuah a ni tih hi kan chah mawlh mawlh duh cheu a ni. Kan tet lai pawn ah tlem te han sawi belh ila school a lehkha kan zir hianin ah hei chu ka pass pui ang a hei chu ka pass pui lo ang a tih piah lamah hianin duh tawk lo hianin zirtirtu tena hei chu exam na pawh chhuak lo ang a pawimawh lo ang an tih thleng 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 hianin Keimah hianin mahni thahnem ngaihna ka chhiar ve lawp lawp thin a ni. Hetiang ah khanin ih theihtawp a kan beih chang chang na naupang tet atanga hun atanga in beih chang chang na khanin a thlawn lo a ni, theihtawp in chhuahna khanin awmzia a nei a ni tih hria a, tun atanga ṭan la bei hram hram turin kan chah mawlh mawlh duh cheu a ni. Hlawhtlinna te hi vawi leh khata i hnih khat thil thu emaw a kum thil thu emaw a chan thut theih a ni lo va. Vawiina ka hlawhtlinna te pawh hi tun kum kal ta ka inzir vang chauh a ni lo tih ka hre chiang a. Tet te atanga keima phak ang tawk ka thiam ve ang hun chhunga lehkha ka zir ve tih vek a, thahnem ngai taka ka zir ve na te kha lo inbelh khawmin vawiina he dinhmun hi ka thleng a ni tih hi ka inhmu chiang a. Chutiang ang chuan ni pawh tun atanga theihtawp chhuah a thil zir lai mahni phak tawk theuh zir turin kan chah leh hlawm bawk deuh a ni. Chuan vawiinah hei kan veng hi a lang chiang ka tia a thlamuan thlak em em a tihianin ka hnungah ah kan hma kan hmachhawp zelah te pawh tihianin veng tan ah chhawr tangkai theih turin theihtawp chhuah meuh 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 a tum zel a ni tih kha kan sawi tel duh bawk a ni e ka lawm e.